Atu ka Yeshua ni chu phone call ri na ti hara. Anna thok la ya mutil to pani nge yang. Chiefly call chu han chang thua ya. Aron por thangang mai. Anna pek a zo to le zo to lo run zo tin. Darkar chan ve nuwa office a tlengal turin ron ti a. Yeshua ni chu man mo em in atlan chuak thu ta. Scooty ron tlan nen chuan anin nang chia chia. Akeya shoot pal le ngala. Scooty pu atluk pha bok. Delivery boy chu athin rim zo ka changin. Ka ei tur sem tur zong zong nang ma wangin a chiat veki. Aman min pero ati ngal ruma. Yeshua ni chuan poisa chu han pe a. Chu ti lai chuan zena na ron chuak chuan a ron mu a. Poisa chu awa chu le ngala. Lir thei khal ni chuan ikal na enfim khur ta che. Ike a kana su che tiro. Khoi mo ti in ake chuan han lim le vela. Poisa apek na chan tur che omlo. Athiam lo pakhat ma omlo. Kal ngal ro ati tangala. Delivery boy na tlan san nu chuan. Na agakal don ti in Yeshua ni chu asom vedu lo nge ya. Man mo zetin akara alut ngala. Di fu in ti zetin Yeshua ni poisa chu apora. Yeshua ni chu har chuak thut. Zena na bula chuan ron tlan le ngalin. Hey zenan ka poisa khamin pe nga ro ti in ron au zui ngala. Zenan la chuan atlan san ngal mak. Yeshua ni company avatlen chuan. Po na che ngalo oma. Chiefly in a ngak char char to che. Vo in chu ivan ne ni ani don aniang. He tianga mi yang ha tlut to hi chuan alom om lama ni chi na lo ti a. Yeshua ni chu phur zitin avaluta. Chiefly chuan. Bin Shell Milk Tea Presentation Tour abuat sai kha. Oko group lam chuan an du tu sam lo na point tlem ron soyin. Abak chu an pom thu alo shila. Siam that ngai lai. Siam that le la. Tidang lam le ngal tuai la min ron thon wa tang che ati a. Zenan chu a office a ron langin. Tian nu a ron luta. 888 lam chuan an design thar chu. An designer nge yin kan company a ron kenga. Ron sui fia ngal bok turin anin tiamani ome a ron ti a. Zenan chuan. An du tu sam anga an siam ma lo chu siam that tir le zel turin a shil ngala. Tian nu chuan. Mr. Jawan 888 company te naw lutuk mai chu. Until siam faktura atlan tlat na chan chu ngai dana nei ve MT zot le in. Zenan chuan. Voina hian zona ivanga em ve ati taka chuan. A soi zom le talawa. Yeshua ni chu a cho me le nen. A in lama pan thar thara. A cha bia handap chu a mu zo le ta mai lo. Chu chung me chuan a handap le na sa a. Chu ti lai chuan zenan a ron ho a. Yeshua ni om dana mu chuan. Cha bi ti bowa a ring hlila ni ti a hriat ngei mai. Nui zat deuh tak chuan a han ena. Yeshua ni chuan a ring hlila ni ti man thiamin. Thu satlia mai angalan tu min a han en tu lo vela. Zenan chuan. Ingei ti a avati a. Yeshua ni chuan a thu vel mai ani thu alo shila. Zenan chuan. Cha bi iti bow le to ni mo ti in. A in chunga aron chudu ti te azot ngal boka. Ma se Yeshua ni chuan a du lo ve khang langa. Zenan chuan lu sana tum lai tak chuan. Yeshua ni chuan a kong khar hon tir turin. Mi roi tur azong kwala. An ni la chuan an buai deuh wangin. Darkar thum nuwa bak an kal thei lo tur thu an lo shit si a. Darkar thum ka nga kang mo a han ti chuan. Zenan a beng a ver zar mai. A lut to reng chu aron chuak chali a. Yeshua ni cho lai mu chakin a lo thlir vela. Anin biak zo chuan. Darkar thum a zuti deuh kera. Hemi darkar thum chung hian. Itui halman angem le. Itui halman don lo ni chuan. Kipo ka fa in bual dai tiang avati kwal vela. Yeshua ni chu a thungoi ringa. Zenan chuan. Lo lut ro. Reilo te chu lo thu hadam ro ati vele maya. Yeshua ni chuan. Ani chuan I balkoni ka lo enchin ati le ngala. Zenan chuan. Balkoni tanga lon kai to lo turin kan soi to kha ati ngala. Yeshua ni chuan a cho me le chu zanriatan siamin. Ka in nei tu pa fel em tan abik taka siamani he ti in. Aron choi phei lu a. Zenan chuan a nara lo no tut thung. Yeshua ni chuan. Pontoro marchari ma re vek to lo mati chuan. Zenan chuan a le lam chu phonin a han ngai chang phota. Chumi nu in a le lam po a phon le ta a. Hetiang ani din ei tur thaki ei hian. I thina te rim lo mi a han ti nga zuya. Yeshua ni chuan. Engwangin mo. I lim vel chuan ei tur thak ei la. I lim lo ni poin ei thau ro.
Iphur vewa ni po in ei thaula. Ilunga ya ni po in ei tur thak tho ei ro ati a. Zenan chuan tundin huna chuan a eng ber chunge a om dan zotin. Yeshua ni chuan a hlim viau tu chilin. Zan rei tak tak tlingin kan company project tur pakhat ka buai puya. Ka ziak char chara. Ka thil zia chu oko group directorin min pum sakani. Eng wangin nge ka hlim lawang atita. Zenan chu za tak tak zilo chuan a han nui der ve maya. An company ID a khai lai chu a mu hlau ta tut. Gesi off lawami a han ti zewa. Yeshua ni hoile chu chuan a ban zewa. A thut bet zui ta nga la. Yeshua ni la chuan eng na ngei tho china ala ti zui. Zenan chuan a office ka thok ve mai mai ati ringota. Yeshua ni chuan a na ngot chungai to in. Party elam oko group lam hi eng tin nge an ril ru ka ne theyang o ati vong vonga. Zenan chuan an ril ru ne tumsu. I ne tur chu nang ma khai ni. I du thu sam thlap le I ril ru ne ber turin na thokro. Chu chu thil thaberani ati thunga. Yeshua ni po chuan dikati hle a. Yeshua ni chu a ina aron lang le a. An company group a message adonga. A han ngai tlak chuan Binshell milk tea fang na tur. Yeshua ni na buat sai chu. Presentation pe tur le an tho ho na ti fel turin. Oko group lama kala ngai thu an ron soita. Yeshua ni chu alom kher mai. Li nai chuan. Yeshua engei hak don. Za om le moi taka kalangai do na aron tingal buka. Yeshua ni chu angui ngal ruya. Chu tiang hun hak tur thom no chu anei mea lau thu sayin. Li nai vek chuan. Lungai su che. Kakuta daro aron ti ve a. Yeshua ni po alomin company a chiante chu. Nel om lo via win lang ma se. An lan ang em chu an nilau ti ashe thiam chau ve zela. Atu ga li nai chuan. Yeshua ni chu akazin na tho na dor. Thom no dor pakata lu puyin. Athom no hak tur an thlang ta a. Li nai chuan a han thlan saka. Yeshua ni po inain me em mai le nga la. Yeshua ni chuan han le mai donin. Atawang ti a ring sa a. Atlom deuh thlan mai adu thu te chu li nai ne na chuan a suya. Li nai chuan. Le kera ngai le nim a ho thei lom. Tikani ho anga ipelet le mai dona lom. Ho man ringot te chu tam le nim atita a. Yeshua ni po a phur khop maya. Zan lama po akor hak tur chuk a khaya alung oi em a. Hlim le ngak lel em ina muhila. Atu ka chuan a phone a ron ri a. Meng mang le lo chuan a han changa. Jenga alo ni a. Ani chu company lama lo om le va to a. Oko group lama kalingai ni lom ni. Ila thau na nge aron ti a. Yeshua ni chu a thu nga zoka. Man mo em in ain siam le a. Peikok sang nen chuan oko group lampanin atlan le ta hlok loka. Darza ta en zuk zuk pa a lir theirem chang om takin ti in. Abana vai vut pa bok. Chuti lai chuan zena na ron tlan ve ta. Yeshua ni tlan hlok lok chu mu in anui za le khop maya. Zenan chuan ava aw le vaka. Yeshua ni chu ading chota. Lom zetin zena na kara chuan a lut nga rok roka. Oko group lama akal don thu te sayin. Zenan chuan eng titurin nge kal don a hanzot vela. Yeshua ni chuan presentation pe a. An tho ho na tur soi fela ngai thu te. Aman mo zia te chu a shil bora. A hui te chu a han noi le thuak zuya. Zenan chuan man mo lutuk su. Imi mu tur te po chu an la thleng lo mai thei sin ati zawa. Ma se Yeshua ni chuan. Eng ma rin hlel na nei lo na chu. A ngai tua zui chuang lo. Oko group building ro pui zet tua la chuan a han chuk ve ta nge ya. Arangin atlan lut zui ngal. A hlimina lom em boka. Receptionist ne na chuan akal chan le ati tur te shilin. Receptionist chuan a lu na hun tur lo shila ava shwaya. Anunga chuan zenan poron lut ve ngalin. Receptionist chuan Yeshua ni chu lut turin ava ko mua. Yeshua ni chu ava lut ta. Ma se chief li chu ama chawin a lo thu renga. Yeshua ni chuan atlai dewa wanga puya ti thu te soyin. Thupa a choi ngal phota. Oko lam ho tu te chu anron kal tu empty azot ngal bok. Chief li chuan. Tho ho na chu keiman ka ti fel thei alom. Ilaw kal kera ngai hlei nim. Keima ti tur lom hei te chu alaw ti dai mai. Yeshua ni chu angoi ngal maka. Big screen na an project boy pui mek. An lo ti lan mek chu enin. Designer zo na chuan a ming. Yeshua ti aya. Li ji fu ti alawin ziak dai mai. Yeshua ni chuan makati ina zak em maya.
ril runa takin a chuak le nga la an hnung lama chuan zenan chu tianu nena in be molin zenan chuan a chuak lam chu alo mu man lo hlau thunga zenan po meeting room a phur ru tak tukin a valuta ma se arin lo da in chief lee chau alo oma nang ma chawin em ni local atikhera chief lee chuan o ni e ki ma chawin ka local ka hnan nia ka ti pe ka ni thawa ki man kan tho dun na turpo ka soi fel theilom atita a big screen a designer ming in jak chu zenan chuan a mu ngala yeshua ni ming ani ta hau lo ti a mu chuan thil om zia chu a hre thiam ngal ruaka yeshua ni chu akor ho na dora chuan ngui takin a valuta li nei po alo oma a hmel hlim lo lutuk chu a chanan lo zot ngal tuaya li nei chuan hawi tok le em ni ati ngal boka yeshua ni chuan hau po chu tok sela ala thlan om zok thu soin chaw takin a han thu noka thut pha a an ei tur ei lai an da chu a han thut pher zui ngala an na tho ha na zong zong chu om zia nei tamia lawa ngayin ril runa takin a thu renga a tap ta hiala a tra lai chuan tu emo aron kala zenan alo ni a zenan pela mu ta ka chuan alung chele zwala a han tap war le sawa an pani chuan cafe pakhata in komin an ron lang du na zenan chuan ei tur thak tiu deuh ti chu a han ordera yeshua ni chuan chu tiang thil ti chu a ei ve du do nim ni ti zotin zenan chuan I hlimin ei tur thak eila I hlim lo pu in ei tur thak tho ei ro min ti kha ki pun ka ei ve don khop mai ati sap sapa yeshua ni chuan hlim mela put thei hlal lo wangin zenan chuan ana thil chungai to lo turin a shila yeshua ni chuan ka na chu ti danglam non fo angaya ni pu in kapum thei maya ma se zanre tak tak thleng ha takin ka thoka ato pa ti thei ka nei le chuang si lo hi pom thiam har sa ka ti berani ati a zenan chuan ato pa he tiang ani na chan hi sia em a chan chu iti turani lawani iti thei chun chu na an pek che thatak alo tho mai kha ani chumi wang chuan I na a I in ti chak tul tu langai heti zong hian ngai twa jok ro miswal tu emo in I lotlin choi moina an ruk sak che ni chuan I na chu a thatok hle ni ti na ni I na a I chak tha thuna chuan tu man I theine chu an ruk sak thei to lawang che ti in a fui sau sawa yeshua ni ngai twa na ati thuin adik ati hle boka anin kom tui ta viawani ang thim thlengin an la om du na yeshua ni ril runa bok si chu zu a in vak mai bok a auring na za to mai si zenan chuan zanarei to nia kholai ani hi tongzoi deuh ro ati pa bok yeshua ni la chuan a airingin li zenan party e lam hian kha ka design ani ti pu an shedon em ni ala tin sa zenan chuan kan shalom kan shevekalom ati mia to a yeshua ni rui chuan engma a she thiam lo hlau zenan party e hian min du angem le ati zawa zenan chu angoi tarana yeshua ni chuan ka design kha ka ti na ati le a zenan chuan duang ho to ang ti ina ko a chuti lai tak chuan yeshua ni chuan zenan a phei khoka tak mai chuan alwa khum ta bor mai zenan chuan yeshua ni chu arum thleng in a ron kwa luta yeshua ni la chu acha thlamia zui khuma chuan mutirin yeshua ni chu phun no a okho group lam hi miswal ve kan ni ala ti zui zenan chuan apuan te chu sin tirin ni e miswal ve kalom kan ni ma se kangil nei te mai nia ati sapa atuk zinga chuan yeshua ni mu hil chu akonga tu inemo aron ko a yeshua ni chuan ka oma nuam lo te mai nia min thla te ti in apanga hanlet ngala min thla ro ti in a han meng chu zenan chu lo nui heu mai yeshua ni chu khuma tang chuan a per thangal nula a khuma han en chuan zenan chu a mu to ozong lo a khum le lam chuat lai te chu awa bi le a om chuang lo kamu manga ni mo ani chiang mai
eng tin nge kamu manga te ka mu veringo theile ti in amu mang chu a han ngai to le ta a lai ve em ringota chengan aron kola na a aron kaldon lawem ni ti ron zotin yeshwani chuan chot min lo dil sak mai ro kadam thalawa ati a chief li athin rimange ti in chenga chuan alo changa yeshwani chuan chief li mingkha asoipo lo soiri te su ati muka yeshwani chu po na a han hoi kho thonga avahar sa chin em ati ngata atong ri chu zenan chuan alo she pha a ape ate tang chuan alo ding chuak hlola hello ti in a uite mang chuan va fiama enga tingi hetaila oma na a ikal do lawem ni ati ngala yeshwani chuan akal du lo thu shilin zenan chuan I birudo ni lo boina I biruk san chuan engtika mai chin fel lawang alo ti a zenan chu a office a aron lang zoma tianu hne chuan 88h lama wakala an design chungchang chu mi ti sa an enton po ani thei wangin an tho ho na le an ngai dan an tho dan te wa chui chiang turin atira tianu chu 888 lama chuan a wakal ta ngala an company building a han mu chu makati nge mai 888 oi le ti in a han lu cha chu khola ron rivuta 888 za kan lo lo ma che ti in a ron tonga li nei chu ron tho watin a ron chon ngala tianu chu han hoi kwala yeshwani a muta thut nangmo ati rual che chuan yeshwani chuan nangma mo a ron ti vele ngala yeshwani chuan avapana in ruak shal tur om hleinem engei lo ti do na avati a chutianga ti ta ka chuan in ruak leya mi lo tir thina nga in chief li chuan eng ma shal tur kan nei lo ti in chenga chu a han mit meya chenga chuan hroi chu atum lai tak chuan tianu chuan sumdong mi kanilo oko group atanga ron kal kani a oko group deputy director mauthianu kani hei hi ka cardani a han ti che chu meeting room a thu kho min an ron lang zom hala anton ta hluak hluaka tianu la chu a inti za om thiam ngei mai box si an binshel milk tea design chu tha anti veu thu te han soi ma sapota tunge ngai dan tho tu bera han ti chuan chief li chuan keima buat sai ani e a han ti vata chumi chungchanga chuan zo na zo tin chu design chu angai to chhuana bul a zot takha mai chief li chu azam ta atong ba nuaya a laptop a mi chu enton zeu zeu pa chuan an ngai dan an tho ho vek thu te a han soi tel le ri a anilom ni yeshwan avati ta hlawa chu vele yeshwani chuan oni e binshel milk tea chanchin hi chief li howin kanzir chiang phota kan sha chian fe nuwa phur takin kan zawain kan ngai to hawni aron ti ta a bidang zong zong chuan o chu tiang chu ni e an lo ti ve sap sap tenu chuan advertisement a in lan tur jiru shingen hian binshel milk tea chu anin lai chin na le anin me bi rew na azot le ta chief li chuan in tur zong zong zinga tui berle artist lar berte chu anin me bi ka lom ati che che mai tenu chuan chu chau chu mo ati le ta zela chief li chuan yeshwani bok chu amel le tarwai ruaya Mr. Shule midang te po chuan yeshwani lamvek an hoile ta thupa yeshwani chuan jiru shing le binshel milk tea hi mi puite du ron an ni a mi puiten jiru shing an du ang che hian binshel milk tea po atui zia le a hrisel zia chu mi puite hian an chiang hle to bokani ti in thiam takin ron soi fia le ta a tianu chuan he nula hian a chiang hle mai ati ngat ngata zenan le tianu an ron langa tianu chuan tunlai hi 888 lam ingai to riau mai a han ti zuka avakal na report pe in chief li anti so an designer berani a ma se zo na engma achang fum fe thei me alo mai a hu hobin engma an boy pui lawa angka ti riau nula pakhata lo om ve buka atui om don riau in ka sia ti in a chai nga ringot zuya zenan chuan thil dang soilu tum mya su aron ti nga zata zanlama yeshwani po na te chuak chuan zenan lawin soi zoi lai awa mu a anung lama tang chona ve dan dana anunga chona va khoi zawa
zenan chuan a ban chu alo her sak thut ana ti in Yeshua ni chu arak na sa zenan chuan o nang mai ni ti ka shilawa ti palutuk ati chula in swalzir chuak ka ni ka ti to kha ala ti zui Yeshua ni chuan vo in chu hlim viau thu te soin ati ti barbara aron hoilet le chu zenan chuan kha inara thi nia ati ta thuta Yeshua ni chuan a han khoya enga tingi ka nara thi ringot le ti in a han thungal thuaya zenan chu tlan ho ngal nal nala Yeshua ni chuan ange in ne pati khop maya reilo te a vurtlang pek ron kingin ron kal le a Yeshua ni chala chuan ron dep sak ta thunga tunla hian a halu tu kem ni ti te zotin Yeshua ni chuan zana men re thin lu tu ka wanga ni arin thu te soi ve boka anar thi re nu chuan zenan chuan a chal chu ala dep sak renga Yeshua ni chuan atok to ati chuan a in she chuaka alai chu tul leilawa ama ngong te chu han dep kwal vel noya atuk zinga Yeshua ni chu chiefly in ron callin oko group lamin an design original document le an material man te chu peturin an ti thu aron shila ama kalman lawa wangin oko group lama vakal turin alo shila Yeshua ni chu phur zetin thawa document chu oko group lama akeng ta ngala nal zetin nuam ti em in akala ami to apiang chuan chibayan lo buka lal hle in sha a in ring tok takin chibai ron buk tu te zinga chuan nula pakhatin kwa ron tumin ron pana anin kwa che chu Yeshua ni chu aswang to anarama tangina har chuak ngala amma mi nula chuan kalkongi en mi alawami alauti zeka a document thlau chu char khom le in a hoivel na lama zena na lut tur chu a hmufu a ma se anung lam chawa hmu wangin ang ti riau nei na sha a oko group building a chuan a lut veta a topa chuan ka huna in tran veta e ti in a hlim venga me che pakhat chuan thil ronda turini em a ron ti a Yeshua ni chuan o 888 atangin document ka ronda dona atingala nula chuan document chu la in akal san le ngal da ya Yeshua ni chuan khati zong kha ni mo a top le ta vek mai ati sapa chuti lai chuan te anu lu tur chu a mu a Yeshua ni chuan ava bengal vata te anu chuan engti tura ron kal nge ini alo ti hu maya Yeshua ni chuan chiefly in kan design original document le kan man ro man zong in mamo thu soya chumi ronda tur chuan min ron ti ra atita a te anu chu a hoi a tatlat mai ari ru man mo ta hle mai Yeshua ni la chuan a the thiam heklo la om nu far veri chu chakin a be khut lai ve ko kala te anu chuan in design chu ka lo boi puyange lova chuak to ta che ati ta ngota te anu chuan chu thu chu zena na bula awa thlen ta ngala zenan po chuan chu tianga ti tura ati lo thu lo soi ve bok si te anu ne na chuan company chunga an lo la nge ni si chuan kan company chunga mi thil ti nge ni chu lo chui runga lang che ati ta a Yeshua ni holam chu zenan chuan a lo awa iwa hot lai ve ati inaron po ve ngala Yeshua ni chuan party e ho office lama ka kala a hlalu tuka alo ti vata zenan chuan enge hmu dan zot le in Yeshua ni chuan an buai zia le mimal tin chu napoi mo tak tak nein company ta na an hlut mel vek thu te ashil mela zenan chuan sumdo na zong hi a hlu ve ker lawanya ati zawa atong kam chu Yeshua ni chuan makati ta deva eng na ber nge moi tho le itu soi reng hi ngai to na thata ka ni vek zel a han ti le ri a chuti lai chuan zenan chuan phone call dongin te anu alo ni a Yeshua ni om ve wang chuan a chang du lawa ses lam ko la ni le pek hi ti in Yeshua ni po chuan an nin omania alo ti ve boka ma se te anu chuan ron call le a Yeshua ni chuan sales call thawem ni khoi ka lo chan sakang che ti in zenana phone chu a han lak saka video call ani kha ti ina pekir le a zenan chuan a chang lo thei to lo tianu la chuan bro enga tingai off de ya thilman mo thlak lu tuk mai ron shil che ka tuma alo ti nang nanga Yeshua ni chuan ava bi pui hlek chu tianu mela muta
zenan chuan report chu nakina kalau ngai thlang ang ti in a ofre ta ngala yeshua ni chuan makati ta lutuk Mr. Mautianu ka kan party elam mi ni sin report in ne na aron pedon ni si chuan nangpo hi kan party elam tho moi lo ni renga ti in a en ta heu maya an pahnih chuan cafe a bok khan ron langin yeshua ni chuan engma min shil du lawa tiro ati rum tha hle a eng ticket ringin nge shet chua ati chui ngal boka zenan chuan ala rei vak lo thu so yin yeshua ni chuan min lo bum char chara voi tam tak mi siam thatir le a han ti le thak thaka zenan chuan apoi ka ti khop mai ka shil lok lo che a ti in shet thiam na ha han nge na yeshua ni chuan anin ngai dam nan ei tur thak in ei siak a phut tatlat mai an ei tur cha ron thlenga zenan chuan a phur khop mai ei nge chu du bok si mi pa ka ni hi engwangin nge ka ei thei lawang ti in an han in ei siak tran ta a marcha thak ei ngai lo na chu ami tui luang zoi zoya ma se ala tlom du bik me lo achang le an lak tur te chu an han in chu le nok nok thina an pahnih bok chuan ron lang le in zenan chuan thu om zia zong chu yeshua ni chu a shil ta veka party elama tanga an original document an ron dil na email te kha an check du na zenan chuan aron thon tu che email hi kan email ani lo shim shim ani ati sapa yeshua ni chu lo mang ang ema ani chuan tunge ni ta ang ti na zot fata zenan chuan a sha theiri mai lo thu so yin yeshua ni chu a ril ru ha ema document da tura ron kal lai chuan zenan po chuan document chu tu kuta nge apek ti te azota yeshua ni chuan mei chi pakhata ron kala aron lak thu te chu a shil le a chuti lai chuan tianu wan ron kholin chu email nei tu chu ala she chuak chuang lo na in design department lam laptop a chu email mang chuan log in ani thu aron shil ta a zenana a ho nu chuan yeshua ni chuan chenga kol ngalin naktu ka chol melodil sak thengem le okho group lama ti tur ka ne ya ti in avashila atu ka chuan yeshua ni chu okho group lama aron tlan lut lok loka receptionist ne na chuan nimina khan document da in karon kala document ron la tu me cha kha mu le zok ka du ati in avashila ma se receptionist chuan appointment letter in ye maron ti kher si a yeshua ni chuan anei lo thu so yin a reidon lo thu te a soi luama receptionist phal lo chung chu lu tlang atuma receptionist chuan i lu tlang lu yani chuan security te ka kawang ti in aron dang beta chuti lai chuan zenan aron lu che a appointment letter chu ke man ka pe lom ti in yeshua ni chu kai lu ta me a